Kristian tinte hi a bik taka koh vek kan ni. A van pawimawh em tho. Isua Krista khawngaihna avanga chhandam kan nih kan nihna ah hian nang leh kei hi koh kan ni vek tawh a ni. Chu koh kan nihna chu engtin nge kan chhan let tawh le? Tirhkoh Paula chuan koh a nihna hre chiang em em mai a. Isua Krista tana nung tur, Isua Krista tana chanchin hra hriltu tur a nih zia kha a inhre chiang a ni. Chutiang chiah chuan Kohhran member te, Pathian mite, Lalpa mite kan zavai hian Isua Krista lo kal lehna atana midangte buatsaih tura koh kan ni tih kan inhriat thar ta chu a ni. A ni leh a bik taka kohna chu eng nge ni ta ang? A bik taka kohna chu Korinth khaw mipum thum chang rawh kan chhiar ang khan Isua Kristan thuthlung thara rawngbawltu, thuthlung thar rawngbawltu min ruat a kha ko a bik tak ko kan ni chu. He thuthlung thar rawngbawltu nihna hi keimahni duh vanga chang thei leh ni thei kan ni lo va. Keini mitling lo tak tak te pawh Isua Krista khawngaihna avanga a rawngbâwl nghah thawk thei kan ni a. Chuvang chuan kan theih vang leh kan tlin vang ni lovin Pathian khawngaihna leh hmangaihna vang chauh a ni. Isua Krista khawngaihna leh hmangaihna kan chan avang chauha rawngbâwltu dinhmun chan thei kan ni tih kan hriat a ngai a ni. Chu a bik kohnaah chuan kohnaah chuan Thil pawimawh tak mai pakhat a awm a, chu chu enge kan tih chuan he kohna hian ken tel pawimawh em em mai a nih chu thuhretu nihna a ni. Nang leh kei hi Pathian tana thuhretu kan lo nih nihna a nih chu. Pathian tana thuhretu chuan enge kan tih tur kan tih chuan Isua Krista nungchang, Isua Krista eng chu mite hnenah kan chhit tur a ni. Korinth khawnphat bungli chang khatah chuan engtin nge lo tih? Keini hi Krista rawngbawltuah leh a thu enkawltuah min ti ngai lo. A ni leh zel helai local khawm kohhran mite, Lalpa mite hi mite hian Pathian rawngbawltuah leh a thuruk enkawltuah engtin nge min ngaih ang le? Engtiangin nge min ngaih ve le tih ti kha han inzawk ta ila. Mite hian thuruk enkawltu angin min hmu em? Pathian rawngbawltu angin min hmu reng em tih hi mahni theuh inzawt ila ka duh a ni. Chuvang chuan he thuhretu nihna hi kan ngaih pawimawh a ngai a, thuhretu in tih tur pawimawh tak mai a nei tih hi kan hriat a ngai a ni. Krista tan thuhretu kan nih avangin Kan rilru leh kan ngaihtuahna te, kan hun te khawvel thil ten a luah khat tur a ni lo tiin Testimony volume pakuana khanin kan hmu a ni. Chuvang chuan Isua Krista tana thuhretu kan nih avangin nang leh kei hi khawvel thilah buai tur kan ni lo va, buai hman pawh kan ni tawh lo a ni. Lal Isua Krista lo kal lehna atana midangte buatsaih a buai char char tur kan nih tawh lai hian, A tam zawk erawh chu khawvelin min la chawk buai a, kan sum leh pai kan eizawnna ten min la tibuai thin a ni. Mahse a thu ber Krista chanchin tha puan darh hi kan ngaihthah fo mai. Krista hriatpuitu kan va ni lo thin em tawh u. Isua Krista hriatpuitute chuan chung zawng zawng chu kan tih tur a ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuain Paula pawh ko a nia, a nihna dik tak a hriam khan Zenah hian kan nihna dik tak hi kan hriat a ngai a. Thuhretu a nih zia chu Paula khan a van chiang em tih rawh u. Ringtute chhandam fate Pathianina a khawngaihna avanga a chhandam tak te kha Tirhkoh Paula chuan tin hian a lo a lo sawi a, Korinth nih bungthum chang hnih leh chang thumah khan engtin nge tih? Nangni hi kan lehkha kan thim lung a zia, mi zawng zawng ziak leh chhiar chu in ni e tih. Kan chhehvel mite hian min chhiar a, min ziak a, min thlir reng a ni. Chuvang chuan mite hnena eng hretu tur nang leh kei Isua Krista tana thu hretu kan ni kan chian a van pawimawh em? Ka thalai pui duh tak teh u. Tun hun hi thalai te hun a ni. Chanchin tha puandarna ah hian kan pi leh kan pu te hi an tha a thum tawh a, an khup tha a zawi tawh. Chhungkua siam tha tur pawn thalai te kan van pawimawh em? Kohhran ah pawh pa, kan nu leh pa, kan pi leh pu te chu an phur mai a ni. Mahse thalai an phur tawh loh chuan maw kan nu leh pa, kan pi leh pu te hi an ti tha peih tawh reng reng lo. Mahse thalai kan pawimawh ni. Thalai kan phur chuan kan nu leh kan pa te hian tha takin min back up peih reng a ni. Chuvang chuan thalai hun a ni tawh avangin leh chanchin tha puanna kawngah hian thalai kan pawimawh zia hi zan hian ka sawi duh bawk a ni. Chuvangin Krista zuitute chu engtin nge Lalpa zawh nei chuan a tih? Krista zuitute chu engtin nge a tih? Khawvel eng an ni tur a ni tih. Khawvel eng an ni tur a ni. A van pawimawh em? Eng pawimawhna hi kan ngaihtuah chian ngai a. Biakinn chhunga light eng hi han off ta vek mai la, kan inhmu thei dawn lo a ni tawh u. Chuti ang chiah mai chuan nang leh kei hi kei hian eng kan chhilh lo chuan engtin nge Krista chanchin tha hi mite an lo hmuh tak ang le? Haima sang tak an dah a, chu haima chhipah chuanin light eng tak tak mai an han thi thut mai a, a chhehvel ami hmun zau tak mai te chu a eng chuk thin ang hian nang leh kei hi sang taka indah a, mite tana eng thitu tur auh te kan ni tih hi zen hian a sawi duh a ni. Chuvangin, nang leh kei hi Krista tan rawngbawltu, Krista tan thuhretu leh zawlneite maw lo kal tawh te, zirtir te, khang ho aiawhtu kan ni tih hi zen hian kan sawi duh bawk a. Pathianin khawvel thim en turin a tirhkoh te, a mi leh sa te, a zirtir te kha a tir chhuak thin a ni. Zenah hian tirhkoh Paula te an awm tawh lo va, tirhkoh Petera te leh mi hrang hrang an awm tawh lo a ni ro. Mahse chu mite chuan tute nge siam kha zirtirah te an siam zel a. Isua Krista zirtir zirtir aiawhtu chu nang leh kei kan lo ni ta a ni. Anmahni avanga vawinia Pathian zirtir kan lo ni a. Isua Krista zirtirte kan lo ni ve a, chumi ni vang chuan an ai kan lo awh ta a ni. Pathianin khawvel thim en turin hmun hrang hranga luah khat turin min duh a. Tin, khawlianah te, khawteah te, vantirhkohte leh mihringte mithmuah pawha mawi taka nunga hmuhnawm taka en theih tura nungchang mawi nei turin min buatsaih a ni. Chumi ni tur chuan nang leh kei hi zena hian koh kan ni tih hi ka sawi thar duh bawk a ni. Chuvangin zirtirte aiawhtu ka nih avangin zirtirte hi a hnung zui a, chanchin tha kuanga mite zirtirah siam ve tu tur kan ni. Pathian zawmtu apiangin eng an che chhuak thin a, mahse Pathian atanga eng nei lo chu Krista zawmtu a ni lo tih a ni. Chuvang chuan Isua Krista nen inzawmna nung nei te chauh lo chuan he chatuan chanchin tha eng hi an nei ngai lo va. Chatuan chanchin tha eng nei tur chuan Lal Isua Krista kan eng in kan neih phah ngai a ni. Enge chen en kan tih hmel e? Mahni dinhmun pawh hre lo, mahni chanchin pawh hre mang si lova mite chanchin lo hriat viau hi awm zio lo a ni tilo. Chuvang chuan keimah dinhmun hi ka inhriat chhiah a van pawimawh em? Mahni chanchin hre mang si lo, mahni dinhmun pawh hre mang si lova a. Mahni nihna dik tak pawh hre mang si lo, Adventist rinawm tak lo nih ve ringawt hi thil thih a ni tlat mai. Chutiang chu kan lo ni ve tih hi a ho em em mai a. Krista piantharna kan neih loh chuan eng ang pawn Adventist rinawm lo ni mah ila vanah kan kai dawn lo a ni. Chuvang chuan, Lal Isua Krista ah pianthar a dik tak na leh kei hian animal taka kan neih a ngai a ni. Kohhran puiah kan inkhawm a, a nuam inkhawm hlim tham kan awm a. Mahse kan inkhawm hlimna ringawt hian van min thlen dawn lo tiin a sawi duh bawk a. Inkhawm hlimna ringawt ni lovin mahni chaw inkhawm pawh hlim veng veng mai kan nei a ngai. Chu tak chu ni Isua Krista nen inzawmna duh nei te chu. Chuvang chuan kan tun hunah kan thlarau dinhmun hi enge kan infiah ve a ngai a ni. Tirhkoh Paula khan Korinth thawhnih hmung 13 changah khan engtin nge tih? Rinna chuan in awm emaw, nangmahni nge in chim thin ula, nangmahni nge in fiah thin lo a ti. Nang leh kei hi keimahni nge kan inchhir a, kan infiah ve a ngai ang chu. Chuvang chuan Zela hian enge i dinhmun, enge ka dinhmun le? Inchhin tham pawh kan awm lo ang tih hi ka awm khawp mai. Mahni pawh inhre chiang zo lo kan ni ang tih a hlauhawm khawp mai. Kan thlarau in hmun chiang si lo hian chawlhni tin kan inkhawm emaw kan tih te pawh i hlauhawm. Helai hian ka zeh tel duh chu enge tih chu an takna kan nei ang tih hi ni. Lal Isua Krista piantharna dik tak nei te hi an nunah takna a awm thin. Takna nei inkhawm leh Dan pangai inkhawm hi khaikhin chi a ni lo. Dan pangai inkhawm chu a inkhawm a, a zo der. Mahse rilru leh tih tak zet a takna nena inkhawm chuan hlawkna kawng khat tal a chhar chhuak thin a ni. Chuvang chuan zanin kan inkhawm pawh hi takna nun nen kan inkhawm em le? Johana pumli chang 23 ah khan engtin nge tih ni thum hnih leh kan chhiar chuan Isu Pathian chuan eng nge tih kha? Amah chi bei buk turin thlarau leh tih tak zeta chi bei buk tu zawng min ni. Chuvang chuan thlarau leh tih tak zeta chi bei buk tu kan ni em tih hi kan inzawh a ngai a ni. Ani chuan keini nang leh kei hi eng chi tu tur kan lo nih si chuan enge eng chu ni hi a ni ta ang le? Zawh leh chuan eng chu ti hian a lo hrilhfiah a, hmangaihna te, Ngilneihna te, thatna te, aw, thianghlimna te ni hi. Chung zawng zawng chu zenah hian kan neih a ngai. Isua Krista eng hritu tur tena kan neih tur chu chu tak chu a ni. Mite hnenah chanchin tha huam tur hian va sawi satliah mai a ni lo va, hmangaihna nena puan a ngai a ni. Hmangaihna nena rawngbawltu kan nih a ngai a, chumi ni lo chuan kan eng hi miten an hmu zo lo, an hmu tham lo kan ti zawk ang chu. Eng ang pawn eng chhuah tum ve mai la, kan eng hi miten an rawn hmu pha lo a ni. Kan eng a din duh a ni. Hetah hian lungngaihthlak tak mai thil a awm a, chu chu nge kan tih chuan Pathian chuan khawvel engtute chu an eng a din em em ang ni. An eng chu a eng che che ni mai. A van pui em? Kan eng hi mi mit hmu eng tur a nih laiin kan eng chu mi hmuh zawh lovin, mi hmuh tham lovin a lo eng che che chauh a nih chu mawle. Isua Krista lo kal lehna a hnai tawh si a, Krista lo kal lehna ti hnaitu nge kan ti le ti tlaitu tih pawh zawhna tham a ni lo. Chuvang chuan, Lal Isua Krista hmangaihna hi keimahni ah hian lo piang rawn se la, Krista hmangaihna dik tak nen rawng kan bawl a hmu a ni. Zawlei chuan ti hian a ti a, Unautu, in thenawm khawvelah te chuan leng ula, in thenawm khawveng te chu in ngilneihna te chu va len tir ula, hmangaihna te chu va len tir ula a ti. In in ngei tir lovin, a pawimawh khawp mai helai hi, in ngei tir lovin in ngainat tir lo a ni. Kan thenawm khawvel te in ngei tir lova, in ngainat tir turin min chah a. Zenah hian helai rinkhawm te kan zen han in zawk ta ila, Zen hian tunge ka ngaihtam theih lo, tunge ka mil theih lo, han ngaihtuah chhin ve ang u. Han ngaihtuah vang vang ila, a hmel atang thin thin sawn ka ngei tih te kan lo nei ve nge. A nuih dan atang sawn tih mai mai te, khatiang kha Pathian zawmtu, Isua Krista zawmtu leh a rawngbawltu a ni thei lo a ni. Chuvangin, tuna kan chhiar ang khan thenawm khawveng te thleng phak rawngbawltu kan nih a ngai. A sawi zawmna chuan engtin nge tih? Kohhran chauha rawngbâwl a ngaihsak a, kohhran mi leh sa ringawt ngaih ngaihsak a, thenawm khawvêngte ngaihsak lote chu an tih tur an tih loh avângin mawhphurh tîr a ni a ti. An tih tur an tih lohna avâng khân hrem an hlawh dawn em chu? Zela hian kan thenawm khawvêng mi lo kan nei em? Kan thenawm khawvêngte ngaihthei lo kan nei em? Chutiang kan nih leh chuan kha hremna kha kan chungah a tla ve dawn a ni. Chuvangin Zela hian hmangaihna kan feh chhuah a van hmu ta em? Ti hian a lo sawi leh a, Testimony volume parukna phek 450 ah chuan a mite chuan khawngaihna chanchin tha hi khawvelah hrilhin Pathianin a tih tur dik tak hi a nihna ang takin thawk se lang chuan Isua Krista hi khawvelah lo kal tawhin mi thianghlimte chu vanah lak chhoh kan ni daih tawh tur a ni na a ti. Isua Krista lo kal lo chhan hi enge kan tih chuan a mimal leh kohhran ang pawn kan tih tur kan ti lo vang a lo ti vek mai. A sipaite chuan an tih tur chu tih ti selang chuan he khawvelah hian kohhran a thu chu tlangau-pui a lo ni tawh a ti. Mahse, a va lungchhiat thlak em helai thu hi kum tam takin kan tlai ta a ni. Nang leh kei avang hian kum tam takin Isua Krista a lo kal leh a tur chu kan lo tawp lai tawp chu maw le. Isua Krista lo kal a chak tawh sin. A tlansa te nen hlim tak awm turin a nghak tel tawh a ni. Mahse dang leh kei avang hian kan tih tur kan lo tih loh avang hian kum tam takin Krista a lo kal leh a kan tawp lai tawh tlat mai. Chuti chung chuan thu ropui tak mai awm leh a chu. Kim lo em em chung hian Isua Krista lo kal lehna ti hnai theitu kan la ni ta fan mai ka van ropui em. Pathian hmangaihna a ni. Krista tehkhin thuah khanin a lo sawi a. He Krista lo kal lehna ti hnai theitu dinhmuna kan ding hi kan va va nei em a ti ni. Kan van va nei tak em tawh u. Mi tling lo kha tirhkoh pawl an sawi ang khan thuthlung thar rawn bawl tu ah te min lo tling tir ta a, i theih na ni lo, ka theih na ni lo, Krista hmangaihna vang a ni. Krista hmangaihna vang chawpa in hma ding thei ka ni. Krista hmangaihna vang chawpa ka thusawi ngai kha thei ni. Zalen Krista hmangaihna in chawi sa ang u. Lal Isua Krista hmangaihna chauh lo chu khawvelah hian chhuan tur a awm lo. Chuvang chuan Krista hmangaihna rawngbâwl, rawngbâwltu leh rawng inbâwl sak tawn tur kan ni. Isua Krista hi kan dam chhan lo ni rawh se. Isua Krista kan dam chhan a nih chuan Krista chuan kan lo tui ral ang a. Zeneta tui ral lo te pawh sawmna a siam duh a. Isua Krista kraws-ah chuan i thinlung sak tak chu lo hlan rawh. Kristan a ti tui sak ang che. Isua Krista kan tui ral hnuah chuan maw, keimahni ṭame hian mite hnena eng chhit tur chu a awm dawn chaw zawk a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista nei lo rawngbawltute chu hun hnuah hian Pathianin a mamawh tawh lo va. A kohhran enkawltu tur pawn Krista nei lo rawngbawltu Pathianin a mamawh tawh lo va. A ti tawh dan pawn Krista nei lo rawngbawltu Pathianin a mamawh tawh lo a ni. Chuvang chuan rawngbawlna chak zawk nei thei tur chuan kohhran member te rawngbawltute inpumkhat a, Krista an inpumkhat a ngai a ni. Lal Isua Krista ah chiah inpumkhatna dik a awm a ni. Chuvangin Isua Krista neitu i ni ang u tih kha kan insawm duh bawk a ni. Ni a duh vang a rawngbawlte Thangthatna duh avanga rawngbawlte, hlawk duhna avanga rawngbawlte, lar duhna avanga rawngbawlte hian thlarau bo a chhan dam ngai lo. Thlarau bo Krista hnenah hruai thei ngai bawk hek lo. Chuvang chu Krista hmangaihna avanga rawngbawlte hian a ni Isua Krista hnenah thlarau bo hruai khawm thin ni. Chutiang chi chuan Krista hmangaihna avangin Isua Krista member han ni ila, Kohhran member han ni bawk ila, tilo u. Krista hmangaihna avangin rawng han inbuatsak tawn ta ila, a van nuam dawn em? Mahni pawh hlim veng veng theihna kha han nei vek mai ila, kan van hlim kan a va nuam dawn em? Chuvang chuan Krista hmangaihna avanga rawngbâwl tur kan ni tih hi zan hian ka sawi duh a ni. Testimony pakhat kan tawn hnai tawng a, kan sawi lawk ang a, hmangaihna rawn bawl tur kan ni nei. Sunday leh 17 khan ka rawn zir zawk a, ka rawn chhuak a. Amaherawh chu evangelist ah khanin lak loh zingah ka tel bawk mai a. Tah chuanin school ah thawk turin ka inbuatsaih ta a. Chumi hma chuan Pathian hian a inhlanna ka nei ni. Inhlanna tawi hle ka nei a. A then chuanin kan hre tawh mai thei a, ka thiante thenkhat chuan. Chuta ka inhlat a chu Lalpa hman theih ka nih hmunah min hung rawh tih te hi ni. Hman theih ka nihna hmunah min hung rawh tih chiah ka inhlan na a ni. Chumi tum chuan sawmtu neuh neuh hmun hrang hranga thawk tura sawmtute chu kan tawk ve, kan tlawm ve a, a lawmawm em em mai a. Tichuan Pathian hnenah chuan kan chhungkuain inhlanna te kan nei a, kan dil hnuah chuan school pakhatah chuan thawk turin thutlukna kan siam leh ta rawn mai a ni. Tichuan Champhai atang chuan ka rawn chhuk thla ta a, Aizawlah Aizawlah chuan hmunah sawn an Makimi sawi ta mai ila, Women Ministry-ah pawh pawimawh tak mai, rawngbawlna mipui tak mai chaw ei turin min sawm a, an ina chaw ka inah chuan min sawm leh ta a nih chu. I kalna tur ang chu kal tur an awm mai ang. Tunah hian Women Ministry Aizawl East hianin tirhkoh tur kan mamawh si a, thawk mai ka che. Lawm an pawh sim khat kan ti hawn che lawm min ti a. Ka rilru ngaihtuahnaah chuan Sangli ka chhungte ka thawn ang a, Sarukin ka in manage a ka inchawm chawp ang tih kha a ni. Mahse, chutianga Thutlukna ka siam tawh. Min sawhsawn thei tur thil a rawn lan chuan Pathian chuan thu min rawn hrilh ta a, sum tam zawk a rawn dawn tlat. Pathian chuan ti hian chiang em em mai ka thinlungah hian min rawn hrilh a ni. Ka fapa sum vang rawn bawl tur in lo va, hmangaihna vang rawn bawl tur in sin tih min hre chu ka fiak nawk mai a ni. Hemi ka sawi piang chu ka hmu awi thin. Engvang nge Pathian hmangaihna i van nasa em tih hi. Pathian hmangaihna avang chauha zai hi inhma ding thei ka ni tih ka chiang em em mai. Pathian Pathian rawng hi sum vanga bawl tur kan lo ni lo. Hamthatna duh avanga rawn bawl tur kan lo ni lo va. Krista hmangaihna avang chauha rawn bawl tur kan ni tih hi Zenek a tar a pui duh a ni. Khawngaih takin Zena hian Krista hmangaihna hi kan nei em? Isua Krista hmangaihna tak tak nena rawn bawltute chauh lo chu vanin a ri hawtsak dawn lo. Chuvangin Kohhranah pawh Kohhran hruaitute pawh kan ti teh a, Krista hmangaihna avangin Kohhran hi kan hruai a, Kohhran rawngbawih Krista hmangaihna avangin i bawl ang hian Chutiang zelin member te pawn Krista hmangaihna avangin Sabbath ni eng an inkhawm hian e kan van hlim dawn em? A nuam kan ti dawn a ni. Hmangaihna a nih chuan maw thil tih hi a nuam thin a, zawm pawh a nuam thin. Mahse dan ang lek a nih chuan Sabbath ni te pawh hi kan tan phurrit a lo ni zo tawh a. Sabbath ni pawh kan tan chuan a ninawm a lo ni zo tawh thin. Mahse Krista hmangaihna kan chuanin hlim takin kan inkhawm a, hlawkna thawm tak kan chhar chhuak thin a ni tih ka sawi duh a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian kan member puite, kan mihring puite hmangaihna rawn bawl, rawn inbawl sak tawn tur kan lo ni reng tih hi ka sawi duh a ni. Bible chang tawp na ber atan chuan Philippi bunghnih chang hi atanga chang li lo chhiar ang. Philippi bunghnih chang hi atanga chang li rilru hmun khata awmin hmangaihna hmun khat neiin inthuara rilru hmun khata awmin ka lawmna i famkim rawh u. Elrei ngaihthut avanga engmah ti loin mitinin inngaitawm takin mahni aiin midang tha zawkah ruat rawh se. Mahni ta ta mai en lovin midang ta pawh en theuh zawk lo a ti ni. A pawimawh khawp mai. Changana chuan he rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahnia awm rawh se. Lal Isua Krista inngaihtlawmna thinlunga kha nang leh keiah hian duh turin min duh ni chu. Chu chu kan nei a nih chuan inkhawm te ro luang a, kan rawngbawlna pawh a lo nung a, rawngbawlte pawh a nung dawn a ni. Rawngbawltu tan pawh kan rawngbawlna hmun lam a ni lo va, tu hnuaiah nge kan thawh tih lam a ni lo va, kan inhmanna zawk a ni, Pathianin a duh chu ni. Kan thinlung hi ni Lalpan a duh chu. Zeni kan zah hian thinlung Isua Krista hnena i hlan leh i kaihsawm duh bawk a ni. He khawngaih rawng pawn hna thawk tur hian Krista damna kan chan tawh em? Isua Krista damna kan chan a van pawimawh em? Thlarau dam chang lo hnenah damna pe tur chuan i thlarau ka thlarau a dam sak a ngai a ni. Ei tur nei lo la, rilṭam hian engtin nge ei tur i pek ang? Ei tur pek tur i neih hma loh chuan kha rilṭam kha ei tur i pe thei lo ang chiah khan. Thlarau dam lo ti dam tur chuan ka thlarau Isua Krista a dam hmasak a ngai. Chuvang chuan zenah hian kan zavah hian Lal Isua Krista hmangaihna chuan min sawm a. Amah chuan kum khat awmin lungruala hna thawk turin min sawm mek a ni. Ho, Isua Krista hnenah i kir ang u. Thlarau bo tam tak tunah hian an awm mek a, chung zawng chhuak tur chuan Krista hmangin nen kan thawh chhuak a ngai a ni. Kan chang inhmahna pakhat zawk kan chhiar ang khan, Orient hi a kan chhiar ang khan, Krista hmangaihna chuan min tirui a ni a ti ang chiah khan. Zanah hian Krista hmangaihna in min tirui ve em? Krista hmangaihna tiruina chu Isua Krista avanga kan theih leh kan thin avang ni lova thuthlung thar rawngbawltua min tlintirna kha a ni a. Chumi ni vang chuan Zenah hian Krista hmangaihna chuan min tirui a ni ti thei turin i thlarau a dam em? Kan thusawi kan zai kan la lo lo sawi se.